matiang channel thlir thin tu ten hlawtlin na duam tak kan nei theinan he huang hi siam ania he huanga hian hlawtlin itumna thil chu eng pawh ni se I hlawtlin ngei theina ta na tul le poimo te kan tar lang thin don ani tuntuma hian hlawtling tura poimo hmasaber chu enge chutiang taka poimo chu engtin nge kan nei thei ang ti te kan soi don ani I hlawtlin ngei na tur atana poimo te I hriat theinan he channel hi lo subscribe vela hlawtlin ngei na huang hi mai ngai suang che Harvard University a thok William James chuan thang thar khovelin a hmu chhuah thilro pui ber chu ma ni ril ru su khlek ti danglam hian kan nun pum ati danglam thei ani ti hi ani atia he thu hi hrilfia ran pa ngai lo khopa thu dik chiang sa ani awangin bultan nan le in nga nan kan hmang anga he lungphum het let lo tak hi in nga na na hmangin hlawtlin na thuruk chu mani tan theu I han hai hong teng miang mi pui pun khom na a balloon thlok chi zuar thin pa pakhat chuan a kor hmora pot tu om hian a hretlata a balloon a hral thei lo deuh changin rong chi hrang hrang te chu a thlo chhuah tir thina chu hmuin naupang te chuan an ron dor fo thin ma se tuna tak hi chuan tu mai nan ron dor si lova engin nge a kor hmor chu ron pot che le loi thin le a han ena naupang pakhat hian engemaw zo tumin alo pot ani ti a hreta a kapu I balloon zorte hi boruaka van sang tak tak thlengin an thlok thei ti ka hmu a rong chi hrang hrang I thlo tir te pawh khi kalam hu thei asin ma se balloon rong dum nei ta la chu a thlok ve thei tho angem ti na zot tarewa balloon zuar tu chuan thatho le ti tak mel zeta enin naupang chu uluk takin a chang ta a mama ka balloon ti thlo te khi an rong awanga thlok an ni hlei nem balloon chunga om boruak danglam tak wanga thlok khi an ni zawk asin ati a ani asin pon lam lang thei thil le in cheina te kan lan dan le kan pian phung te kan sum le ro thil nei te nilovin keima nia om kan zeril berle mihring min ni tir tu kan chungril nun hian alom kan hlawtlin le hlo cham hril thin zawng ni Harvard University a zirbing mi te chuan min na a hmu emo a hna atanga a kaisan emo chan mi za zela somriat chu an ril ru su khlek sap tong takin attitude wanga ni ti an hu chuaka chutiang bokin na hmu emo an hna atanga kaisang emo an zirbing za zela som panga la chuang te hlawtlin chan chu fin na intelligence le hriat na knowledge wanga ni ti an hu chuak bok heta hriat na le fin na kan ti hi zirlai ten an zirlai bu hmanga an zir thiam na akok bi ka ma se na mu thar le an hna atanga kaisang kan soitak za zela somriat te hlawtlin chan chu zirlai bu hmanga in zirfin le thiam na lam nilovin ril ru su khlek attitude digle tha an nei wang zunitla tamole kan eizon na lam thil ani emo kan mi mal nun le thlaraw ril ru lam thil emo po ni se kan hlawtlin emo hlo cham chan emo chu kan fin le rem hriat wang ani don hau lo mai ti chu a chiang hle mi in ril ru su khlek tha le dik anei lo chuan hruai tu tha ani thei don em ni ril ru mu malpungai lo mi chuan ram akai hruai angem ni zirlai nau pang le zirtir tu nu le pa te dorkai le khut na thok te sarkar na thok le sumdong te po in ril ru su khlek tha le mu mal tak an nei lo chuan an thil tia an hlawtling thein I ringem chuwang chuan hlawtlin kan tumna lam thil te chu englam hoi po lo ni se kan hlawtlin na tura lungphum poimo hmasaber chu kan ril ru put hmang le kan su khlek pui dan hi ani lo thei lawang Africa rama cheng lo nei mi Hafiz chanchin hi angai nomin zirlai thatak tak apai tel treuasin
Hafiz chu lo nei mi ngau ngawa chuan a hlawtling le lungoi ber pawl ani a ni khat chu puithiam hian lunglu hlutna le a thil tih theih zia te chu a hrila chu tiang khopa hlu ani awang chuan ikut zung puitiat lek pawh nei la khopui ro pui tak din theihna khop ani asin kut tum tiat han nei lek pheila chuan aram ro pui tak dinin lalber ini meidon zunia ti in lunglu hlut zia chu asoya chu mizan atang chuan Hafiz chu amu hil thei ta hau lo mai chu tiang khopa hlu le thil ti thei chu anei thei chi ani phot chuan engwangin nge mo anei lo ang le atu khwa alo wara Hafiz chuan a in le lo te chu a hral veka an chung kwa chuan lunglu zong turin an thok chuak ta nga la Africa khomol pui zong zong an hrut chwa vek hnu pawh chuan lunglu reng reng an zong mu ta hau lo mai taima tak le beidong mai du lo chi ani awangin Africa khomol pui chwa sanin Europe an pakai ta zela Europe khomol puya pawh chuan lunglu thami chu an la zong mu ta chuang lawa Spain an thlen meu chuan a tha alo thuma a chawa taksa le thlarawa mai ni lovin sum le pa ya po alo tla cheta hle mai box hi nen aril ru beidong lutuk chu Barcelona luya ain ti hlum taringot mai ani Hafiz a huan loram leitu ve thung chuan lungoi takin a leile chu a en kola tuk tin mai hian phur sur hian a thlai te chu tuya petrina chutia jing ni chuak hlimin a huana lui kamte a ron chhun en chuan lung pakhat mitla tak mai hi a mu fu ta hlau mai chu lungdang lambik tak chu ala a pin dan cheinan uluk takin awong ta a chu mini chuan puithiam fing tak chu ron leng le in chu lungmoi dang lam tak chu a ron hungal nal maya Hafiz kha alo kir le ta emni ti in nei tu pa chu azot nga la ani ero chuan hola love a engwanga chutia mizot tamai nge ini tina zot let he ho a puithiam chuan he lung hi lung hlu ani ti ka mu tir phat atang khan ka thengal nal mai Hafiz a hi hlotling takin alo ho le ta ni miang ka lo tingota ti in a changa huan nei tu pa la ro chuan he hi lung hlu ani lawa lungmoi dang lam tak ero ani chiang mai ti hi hairual ani lo hetiang chi lung hi ka huana hian tam khopasin hote kapu ka huana lungte so minwa mu pui ve te tin asoma an panhi chuan lungte te chu an char nuala mithiam hne an han entir meu chuan lunglu thaber ber chi an ni ti an chiang ta chu tiang lungman to chu leilai kher lo po in atam na samai si a han lai le lek pheisela chuan hausak ton to na tur khopin an la lai chuak hnem don ti la hairual ani hek lo kan ril ruput mang le su khlek dan adik phot chuan lunglu hli rakhat mun dom bera kan oma kan ke pen tin te hian hlotlen na hnai turin min hruai thui zel ani ti min hriat tira beisei nei a hmun dang pan buai ngai lovin kan omna hmun thawa hian kan hlotling thei ti min hriat tirang chu thil poimo tak chu keimani thawa hian a om sa reng ani ti kan hriat chua ero angai mani in chung luma tangin eng thila po hlotlin kan tum turani ti na lam akok lova hlotlin nge na tur hmun nia kan ngai le midang te po an hlotlin sup na hmun thabera po omma ila keimania theina omte mang tangkai theilek lo khopa kan ril ruput mang le ril rusuk thlek adik lo chuan Hafiz ang main hlotlin na tur hmun pantumin anwa kwal ruai mayang zirlai then khat an hlotlin em lain college le pol khata an zirpui then khat ero chuan MA degree chuan om tak an nei te po chun pachanga nularim na ken tel atana noksang mai ani lek fangti an thre chuak hun ho a mual le lampanga ranvul tu omna a hnim om te chu an hmuhring hmula chu tiang bokin an din na muala hnim te chu mual danga mi ten an ron hmuhring ve hmul thawani ti an hrengai lo thian te kuta sarang mulian satlia mai tur kan ni lo kan chen na muala hnim ron hmuhring dup thin te chuan insum don ton na dom tak min nei pui chakin du thu an lo sam thin ti po an thla chang hek lo then khat chuan kongka ron kik bur tu chu hlotlin na ani ti hria phur taka hon sak a hnekin
awa beng cheng em ron kik beng cheng to hlek su ti in an lo nar mai thin hlotlin na in min ron pan lai a in min kal san hnuin hria ta ol zawka min ron pan non le ani po in tun hma ami ang diak diak kha ani to ngai lo chu wang tak chuan a hun dik taka thutluk na dik tak siam thei hi a poimo zuala a hun dik lawa thutluk na dik siam chu thutluk na dik lo siam nen thu hun reng ani Christian te thurin Bible a thon thular tak Davida le Goliatha in beina chanchin kha heti zong hian ingai to ve to ngaiam Goliatha chu wantlang chunglam million chi hrim ani a tlangwal thachak wanglai tak ni in ral be ko nga la mi hrat khokheng ani ti po wantlang riat ani chu mi huai sen le ral hrat be tura ep tu Israel sipai te zinga a u te chope tura kal kum som pasari mi Davida chuan enga tinge so million so be ngal mei lawa in ral khat thlir reng ringot mai le ti na zota a u te chuan ke ni han hne mai rual lo khopalian ani ti te chu i mu ve lo em ni ti nan lo changa ne rual lo walian in ti mo thel rual lo walian ani jok so ti in Davida chuan a u te chu a changa ram sakol ching helaka beram rual aven himna man robei tham tak virvom manga Goliatha an he dan chu khovel hriat ani hlotlin na emo hlo cham na ani emo engkim mai hi kan thlir dan azira omje sang nei thei vek ani Israel sipai te chuan Goliatha kha ne rual lo khopalian muinan hmua Davida ero chuan hanvom thel mai rual lo khopalian ani ti a mu chiang hle thung mu dan theu a mu tu azirin Goliatha len dan khan omje sang pani anei ti na ani kan mit chau ni lovin kan taksa pum pui thunun tu kan ril ru put mang le ril ru su khlek danin azir lo chuan mani in sit na te tling lo le tlak lawa in ngai na te rual khum chu soi lo rual ban lawa in ngai na te in kil toina le doi zep na te min siam sakin chu kan tan in chui tluk nge na tur khopa min ti chhelen thei tu ani thin vai bu ring theu patling le patling po alawin tluk lo thei khop mai ti sam et lovin vai bu ring theu an ni an hlotlin thei chuan keipo in ka thei ve ang tia ril ru thlak danglam thuai tur kan ni zawk bungrua le hmanrua te a in chu bungrua le hmanrua mangtu mihring chu kan poimo zawk ti hi leile wana om chung chu thudik ani kum khwa ang atira nuclear mu chuak tu te khan atom bom siam na nan hmanga chu mi tam tak nun na suat na ral thuam hla om berani tunlai mi te chuan kol phetha le hmanro tangkai tak siam na tan an hmang zawka nuclear mangtu rawa chuan mi te ti hlum na ral thuam hla om siam na ta na mangtu ni ai chuan ma ni le midang te ta na mal som na thlen tu ni tura siam tu ni adu om dai zawk French philosopher Mingthang Blaise Pascal hena khan tu emo chuan i thluak ang thluak tha hi nei la chuan nang ai hian ka changkang zawkang ati ani awme Pascal ero chuan chutiang mi changkang chu ni ma sajet la ka thluak ang thluak tha hi inei mei don la zunia ti in alo chang ni nan soi thin thlangsa pui ho khwa moi tu Calgary tower khu meter za som kwa le point riat zeta sang ani a ari zong po ton sing khat le zariat somriat pali zet ani ma se ari na za ve aya tam ton sang ruk zathum somli pakwa zet chu lei hnuaya phum bo ani hei hian building tha le tlober te hi a foundation nge wang ani ti min hria tir thei awme in lian le ro pui ber te hi foundation tlo le nget tak chunga din an ni a chutiang bokin kan hlotlin na atana sul su tu ber chu kan chungril nun kai hruai tu kan thin lung le ril su khlek dan ani ril su khlek dik le thin lung thapumi ni tur chuan thil poimo tak om nuala poimo zual bik pathum chau thur chuakin i han thlur bing teang pakhat na chu min hual vel tu kan che vel environment a thil thleng te hi ani a kanin chung khur ani emo pol hova kan loina emo kan hnam kalphung le ko hran emo khwa le tui kan ni na
kan ram le sarkar ani emo kan che vela thil thleng te hian englai mei po hian kan nun hi an khoi influence renga kan ria emo thalo emo alem chuang lo chu chuan zoi zoin kan nun chung rila ngong anaya a thalam emo a chelam hoin emo kan ril ru su khlek a her danglam thuai thin nu pain hau khuru khur le pa ber zuri fo na in chunga chuan in hau ching le rui hrelo takin fate an lo puitling chawang ti ringlok ila sial rang a hring ti thufing angin eiru hrelo le kutling lo wasum lak lu ching chung kwa atangin mi phakar tak be sei ila kan ti fu tlang pui awmasin sarkar in rel bolna a thatna hmuna chuan mipui mimir hrim po an felin eiruk na le hlem hlen na laka an fihlim tlang pui Mizoram ang politics tuipui nu taka kanin hleu siak na hmuna hi chuan sarkar hna po eiru ten ban hlaumi alawa an tho thei tur chi na du om ang hiala ngaina alian hle sarkar berin kalphung mu mal tak anei lo awang te in rel bol na afel tong lo wang te le dan mangaro rel na rule of law a om hlei thei lo awangin mipui mimir hrim te po hi kan rin om lo rutlata biak ina kan ngai thlak fo te po adera thei ngil luin min phok tu turan om lo phot chuan sum chebrel kan hre lo tin kan hlo phu lova in le lo kan nei changkan em dan atang ringot po hian a hriat thei ome khovel pum huwa pa milem bular taka achang tu pa tarzan chu ramsa jinga seilian ani a apuitlin hle ma zong chuan ramsa ang main anung ve thin Daniel ero chu sakai bak nei pu ka thlang ma se a khovel thara om sakai te anga om ve mai atum hau lo kan che vela thil thleng te hian engemaw chen chu lo thei lovin kan taksa le nun chungril ngongin kan nun pumpui hi kwai herboi poi thin ma se mi pui tling taka kan la in ser chuak thei panhina tan chuan kan tom hriat experience te hian kan nun hi a khoi danglam na sa thei khop mai ti hriat hi apoimo hle he mi ti chiang tur hi thufing thataka om chu thian sualin mi a hruai sual thin ti hi ani mi thin chatak kop chot thin mi chu an thin chenge nge thin mi in ichunga an ti atana iduang bukin mi chunga po ti ve thin la mi te chunga iti thin dan ang buk khan ichunga po mi ten an la ti ve don ti hretel bukang che he thupui huam chunga hian midang telaka hoi hom na lan tir te tlom ngai te that chua hrim te tongkam nem le ngai thlak nuam man fo te lom thu soi chin fo te aya upa te za thiam le in mangai ton na hrim te po hi atel veka a ran pa nga ta soi zui hrep tling thiau an ni hlom thir hip thei hian ain hip ton zong le ain ep zong in pangkhing ni aneya ain hurem zonga ida lo chuan a om kop thei mi alo midang te ne na kan nun ho na po hian ain nerem zong te ain hip ton zong te in thalhel thei tur zong te le in holo ton tur zonga kan nun thiam apoimo a huat kan neya ngai thei lo riau kan nga po le melma kanin siam hnem ting mai ani science lam zirmi te chuan opposite but equal force ti thu hi an rebel hluau awmasin awm zia chu thingtuai ding hle hi han nam vak ila inam kur duai anga han thla le la inam ang bok khan aron nam let ve le mayang che chu tiang bok chuan mi te chunga thatna kan lan tir phot chuan chu tiang mi te chuan kan chunga po thatna an lan tir let ve le nge thin imi huat zong takhan a ho ve nge yang seti natluk ani a ma se mi te ngai na tu kan ni tlat reng chuan min ngai na tu an pun bel ve zel lo thei lawang chu wang chuan in huat ton na boruakin i chung ril nun ati chiat sak zel lo nan che tu laka po eng chung changa po that chua zel la ti chuan thatna hual vel huam chunga chuan itan that le zual zel na kong alawin hong zau tul don ani he thupui huam chunga kan zirlai hunhung ber tur chu zirna poimo na hi ani mihring te hi kuanga zal kan ni ma zong chu inzir reng in hun kan hmang zo thin an lo tinga ya
zirna poimo na hi tu ma in englai ma in an soi nep thei ngai hau lawang chuti chung chuan inzir pe tak kan tam lova ti dan phung pa ngai anga school le college a kan zir zo hnu lek phei chuan kan in thla da ngal du khop mai naupang pahnih hian an komchara zial an zuru fo thina an chin than ani awangin chu hmuna zial zuk chu engte wala ma an ngai lo ma se school chol lai lok lain school hnung lama hian zial an va zuru a zial zuk chu an tan zir hran pa angai to lo topang ma se an zial zuk ruk na hmun thar chu an lo zirngun tok lo awangin an zir tir tu chuan phokin amanta a rem ta hrep mai ani nimina ithil ti kha tunma po a ilo ti fo to thin ani awang ngot khan vo in hian ngai nep su la in thla da pha hek su ithil ton kha ilo ton fo to thin ni ma sela i ton hun kha ila ton ngai lo hun ani a chutiang bokin naktu ka ithil ton tur po a huna zirin thil thar tluk hialanga ya film khur reng tur ani ti kan hriat reng a tha zirna hi mi fingte le thiam zok te thuziak zirna ni satlia mai lo sela ziak le chiar thiam na atana in zirna ni mai lovin nun kho chhuana tur kong tha min ko hmu tu atan man kan tum zok tur ani bible talent ti pun te khin thu kan mu ang khan pukhir tak hron an ni ti riat na mai kha chuan hremna lak atangin a chan him zo lova chutiang bokin zirna hmanga riat na knowledge kanin ti pun sak hi thinlung tha le ril ruput hmang thatak hmanga chom seilen ani lo chuan riat na hlaom taka achang thei fo kan la riat tam tok lo zia min riat chhuwa tir tu ani lek fang theia mi tetluka hre tam tok lo kan ni zia in riat na min siam sakin kong tin renga in kil toi tura min turlui tu ani lek phei chuan chu riat na knowledge hlaom tak ani ang kan soi to chin atang chau po khan thinlung tha le ril ru suk thlek dik nei chu thil poimo ma saber le chu thil poimo tak chu nei har sa tak ani lem lo ti kan hre theiang ma se mu ol taka thil om te hi mu thel an ol ve hle bok ti ria ila ol sam taka nei thei te hi ol sam tak boka nei lo ve thei ani ti po riat tel a thalam le a chelama po mihring te hian mani in ti danglam hi kan har sat hle mihring ngi phung hian kan lo than hnan to nung chang le om dan thlak le ti danglam hi angai thei lova ol sam atingai mi alo achang phei chuan kan mi zia le nung chang thalo te hi kan lo than hnan rei to em awangin a thalam hoi zonga thlak danglam a in chu mi zia le nung chang chhejet chu nei hlen mai kan thlang jok fo har sa tak chunga a thalam hoya in ti danglam ai chuan ti in a chelam on tlat reng kan nung chang chu kan tha ompui ve mia thin chok Charles Dickens chuan ripa kum tam tak tan tir to mi pakhat chanchin hi aziaka an tan tir hun chung alo to pa chua zalen ani hun alo thlengta rip chung thimmup ata hruai chuakin kho enga thoveng taka nung ve thei tur ani to a mitang chu a han hoi kwal vel ruaya kho eng le nun zalian taka om tura bul han tran thale a hanin ti danglam thar le nun ho chu a hre ngang aniang ama hruai chuak tu tanin veng tu te hna chuan kumrei tak chung ni eng po mulowa chep taka alo khosak than to na rip chunga khung le turin angen hial ani atan chuan nun phung thar dina khovel thar han ma chon le nun ho chu thil har satak atling nge yang akol bun thin te le pindan chep taka engma tilowa omni len vel mai chu athi senin alo than hnan to awangin zelen na hian atan hlutna an nei tlem khop mi chi hrang te ne na tual khata han leng za le tura nun bul han tran that thar le no chu thil ol tak ani lo nge yang ma se chu mi awangota tan ina tan le chu a than na om ber fawang em le tinlung sual pumi le ril su khlek dik nei lo mi chu englai po a khwa khirna hnuaya om reng ang ani hlotlin atum na konga po khwa khir tu anei reng thin thian anei tlem pha a zalen na hlutna apo phalowa limpui tur le hlimna chan tur anei tlem nge thin thil thati tur hrema se tumna anei lowa
thil ti that le thil tha ti tumna nei lo tana fam chu thil tha lo ti hun a awm le nge thin